Thlirtute in zavaiin chibai ka buk a che u. Tun tumah chuan C-drama hmuhnawm tak mai thlira ngaihthlak hun hun kan nei leh dawn a ni. Scene hmasa berah chuan Miwi chu a rawn lang a, high school-a a luhna hmasak berna tur ni chu lo niin ani chuan an thenawma khawsa leh a nutapa thianpa ni bawk a hming Dana chu a lo thlir reng a, Dana chu an school luhna ah a lo lut ve reng dawn a ni tih pawh chu a hre chawp chilh bawk a ni. Miwi chu Dana nena an school luhna a in an dawn avang chuan hnual hle in hrehawm pawh a ti hle a, a chhan pawh Dana chu mi in ti engemaw vel tak leh mahni in dah sang tak thin mi niin an naupan lai ata tawh Miwi chu diriam tak leh hnuaihnung takin a biak thin vang a ni. Class ah chuan Dana chu class representative atana nominate a ni a. A hmasa ber leh a vawikhatna tur atan Miu pawh chuan mawhphurhna lak chu a thei ve a ni tih fiah nan a in nominate ve nghe nghe a. Miu chuan Dana hnenah chuan chiang takin class representative a ni dawn ngei a ni tih chu hrilhin Dana bag chu a theh chhuah sak daih a. A kalsawn nghal daih bawk. Miu chuan a mi hua tak Dana hneh ngei dan tur chuan ruahmanna a siam ta a. Mahse, Dana chu an chung en leh hlauh rawn, khauh huna khauh thiam leh sang bika an dah chu Miwi tan chuan hneh mai chu a harsat hmel hle a ni. Nimahsela, Dana chuanin an class-a monitor tur nih chu Miwi tih el nan pawh chuan phat buai a tum lo hrim hrim a. Miwi hnenah chuan sawiin an dan chu an in a bawhchhiat dawn hauh loh thu a sawi bawk a ni. Mahse, an dinhmun tur atana Miwiin mawhphurhna engkim a la dawn a ni tih a hriat chhuah chuan pumpelh dan tur phet chu a ngaihtuah leh a. Duhthlan tur dang nei tawh lo nia inhriain amah chhanhim theitu tur awm chhun dan a tanpuina dil mai chu thain a hre ta zawk a. A hmasa ber atan chuan an class-a mal taka awm thin pa chu puiin ani chu a pa zungawl vei a neih avangin midang lakah a inkil tawih hle thin a, chumi avang chuan thian pawh a kawm ngai lo a ni. Tichuan chu pa chu an zirtirtu pa hnenah chuan an zirlaipui mi zinga awm hre em em mai chu inbiakna an neih dun tir a. A dawtliah chuan an class a hmeichhia, ani pawh midang kawm ngai em em lo, an kawm loh chhan pawh a hlauhawm leh nelawm loh em avanga mahni chauva hun hmang thin pawh chu a chhan an han hre chhuak leh a. Ani chu a pa police a nih avang a nih thu te chu Dana chuanin a hre chhuak a. Mahse, a chhungril takah chuan chu zirlainu pawh chu mingil nei leh fel tak, thiante hmangaih thei em em mai mi chu a lo ni daih zawk a. A puihna tam tak avangte chuan Dana hnenah Miwi chuan lawmthu a hrilh a, mahse Dana chuan a tih tur a nih thuin a lo chhang sam et a, chu chuan Miwi chu a thinrim tir leh ta em em a ni. A hnuah chuan an class-ah zaithiam lar tak Ziawa chu rawn lutin an school-ah chuan a lo lut ve dawn hlauh mai a, ani chu Miwi nen pawha an tet lai atanga lo inkawm tawh thin chu an lo ni nghe nghe bawk. Dana chuan Ziawa leh Miwite inpawh zia chu a lo hmu thiam thuai a. Miwi nuṭapa chuan Dana hnenah chuan a farnu chu lo ngaihtuah ṭha hle tur hian a chah a. Dana chuan teh reng mai tiin a lo chhang let thuai a ni. Miwi chuan nel awm loh leh ngeiawm zet mai hian Dana puihna chu loh theih loh a nih loh chuan a mamawh ngai loh tur thu hi a sawi a. Dana chuanin Miwi chu hnaih tumin a hel reng ṭhin. Mahse, Miwi erawh chuan Dana hlat theih ang bera awm chu a lo tum ve char char bawk a. Dana chuan duhthlan tur dang ngang hre tawh lovin Miwi chu a ti buai leh thin a. Chutiang chauh chuan Miwi nen an inbiain inhnaih takin an awm dun theih phah thin a ni. Miwi chu Ziawa nen chuan chawchhun an ei dun a, a hnuah Dana chuan Miwi hnenah chuan a rihna tihhniam a tul thu chu a hrilh zeuh a. Miwi ziau a hnaih taka an awm dun chang te hian Dana chuanin a lo tuarin a thik hle thin. Ziau a kianga Miwi a hlim ang chiah chuan a kiangah Miwi chu nuiin hlim ve se tih chu a duhthusam ber a ni bawk a. Zingah chuan Miwi rihna tih tlak hniam tumin Dana chuan Miwi chu a tlan chhuah pui a. Mahse Miwi lah exercise la ngai lo tih takah a chau chhe hma thei em em lehnghal. Chutia Miwi chau taka a awm a hmuh chuan Dana chuan a khawngaih leh tho bawk si a, a rilru lak pe nan tiin chocolate te chu an pe leh ta ngawt thin mai. Dana chu a rin loh deuh mai hian Miwi chuan a kianga a awm reng thei leh thei loh chu a zawt a. Chu zawhna chuan Dana chu a ti ham heih hle. Chhan mai dan tur pawh chu a hre lo va. Chutia engvang teh thut a Miwi chuan amah hnaih tura a tih chhan chu enge niang tia a ngaihtuah lai chuan Miwin amah hnaih a duh chhan chu exam na huna amah hrilh tura a duh vang chauh a ni tih chu a hre chhuak nghal a. Tlaiah chuan Dana te classmate nula pakhat chuan Dana hnenah chuan amah Dana chu a duh thu hi a hrilh a, engtik lai pawha a rilru a a awm thin thu leh a enthli thai thin reng thu te chu a sawi bawk a. Chutiang thu a sawi lai vel te chu Dana khanin hre rengin in lama a haw hnu pawh chuan a rilruah thil dang reng a lang thei lo va, an classmate nula in amah a duh thu a hrilh chu A buaiin engtiangin nge chhana a pek ang tih mawlah chuan a rilru a inkhap buai a ni. A hmelthain a pian a thiam hle a ni tih chu amah pawn a inhria a. Mahse Miwi chuan Dana chu chutiang lam zawnga enin a hmangaih ve a ring bawk si lo va. A tukah chuan Dana chuanin Miwi chu biain amah lo bemtu chanchin chu a sawi a, engtiangin nge a ngaih ve tih chu hriat a chak em avang chuan zawh mai a tum thlu ta a. Mahse, Miwi chuan fiamthu ah bak a lo laksak duh lo thung. Nula in Dana a hnaih sawt hle a ni tih a hmuh chuan Miwi pawh chuan thikna a nei tan ta a. Chhun chawlh an hman lai chuan an school chunga inbiakna nei hovin Miwi chuan Dana nen chuan an naupan lai tang tawh a inngaizawng tawh an nih thu chu a hrilh ta tup a. Chutianga a tih chhanah chuan Dana buaina laka ta chhanhim anga insawiin Miu pawh chuan a vawikhatna atan Dana hlim hmel chu a hmu ve thei ta a, mahse Dana chu a nui tawp leh nghal a ni. Miui chu zai intihsiakna ah hian a tel ve dawn hlauh mai a, Miui chuan amah Dana chu zai zirtir turin a sawm bawk, mahse zai lam chu Dana chemkalna a ni vak lo nge ni? He thu lamah hi chuan a pui thei vak lo a ni ber zawk a. Miwi hnenah chuan English hla a sa dawn a nih chuan a hla thu lam dik leh dik lovah erawh a tanpui theih dawn thu chu a hrilh ta a. A chhan pawh Miwi English thu lam chu a mawi lo em em vang a ni. Tichuan English thumal lam dan te chu inzirtir tanin Dana pawh chuan Miwi kiangah hun tam zawk a hmang thei ta a. Intihsiaknaah chuan Miwi chu zai tha hlein hnehtu hial a ni thei ta. Intihsiakna te an zawh fel hnu chuan an hun hman dan ngaiah bawk chuan awm lehin Dana pawh chu a rilru a buai leh ta nak mai a. Miwi pawh chuan lo man thiam thuaiin engvanga tunlai chho chu nguai a, hlim lo em em nge a nih chu a zawt a. Mahse Dana chuanin Miwi zawhna zawh pawh chu chhang ta lo chuan a kalsan ta hmak a ni. Thil kal dan chu a letling thawk hi a ni ber a, Dana chu Miwite chhungkua chu hun rei lo te chhung atana a fin a ngai dawn tlat mai, a chhan chu an inthawm that an tum vang a ni. Mahse, Miwi lakah erawh chuan that a chhuah tha duh tawh reng reng lo mai a. Miwi pawh chu an insuahsual chhuihin tlai lam a lo nih tawh chuan a pindan chhungah ring tak tak a zaiin a awrawl tawp tawpin a au chhuak thin a. A pindan leh a chheh velah te chuan hnawmhnawk a dah thal pheng phung bawk a, Dana lehkhabu ah te chuan a lo ziah hnawk sak thin bawk. Dana chuanin Miwi chet dan chu tuar zo tawh thlawt lovin a dam lo phah ta tawp a, a chauin a na em em a, Miwi pawh chuan a vawikhatna atan Dana chu a ngaihtuah ve hle a. Zankhua chuan Miwi chuan Dana dam lo chau lutuk chu a buaipui char char a, Tuk thuan an kil ho lai chuan a tana buaina a siam avangin ngaihdam a dil bawk a ni. Zan khat chu Ziaua leh Miwite chu inhmuhin an leng chhuak dun mai mai a, an karah chuan inngaihzawnna lam thil engmah a awm lo. Mahse, mi tu emaw hianin an chete lai thla chu an lo lak ruk sak a. Chuta tang chuan an chungchang chu thu dik lo zepin a tlang thang ta vak vak mai a. An pahnih inkarah chuan inhmangaihna lam thil awm angin an chhuah bawk. Dana chuanin Miwi chu journalist te laka ta a venhim theih nan tiin school ah chuan a kal rual pui a. Miwi thinrim lungsen hmel a hmuh chuan mak pawh a ti hle. Miwi chuan Ziaua nena an inkarah chuan eng thil mah a awm loh thu leh Ziaua nen chuan thian inkawmngaih tak bak an nih loh thu chu Dana hnenah chuan a hrilh a. Tichuan Dana pawhin Miwi chuan Ziaua chu a duh lo a ni tih a hrethiam ve ta bawk. Dan chuan Miwi rilru lak pe nan tiin Miwi chu an inpui lamah a pi hmu turin a sawm a. Miwi pawh chuanin a lo hnial hran lo bawk. Zirtirtupa chuan school-a zirlai inngaizawng an awm thu chu sawiin an school-ah inngaihzawn an phal loh thu chu a lo sawi ve bawk a. Dana chuanin Miwi nena thawh dun chu a tum ta a, Pawn lamah chuan chhuak dunin inngaizawng ang ngei chuan an awm a. Zirlai pakhat dana lo duh rum rutu chuan an thil tih dan chu lo hre chhuakin phal lo leh khap thil an tih thu chuan a vo ta a. Amah erawh chu Dana chuanin Miwi chu a pi hmuhpui tur hian a sawm chhuak leh a. An chhungkua chuan an hlim hle bawk. Zirlai naupang ho chu summer vacation an neih dawn avang chuan an hlimin an lo zuang tawr tawr a. Dana chuan Miwi chu tuipui kamah chhuahpuiah hian a sawm a, mahse an thian zirlai dangte pawh kha chulai hmunah chuan an lo kal ve bawk a. Dana chu Miwi hnaihah hlir chuan a awm ve reng a, amah lo duh ve tu an zirlaipui pawh khanin Dana laka a beiseina neih chu a hlauh tial tial bawk. Classroom chhungah chuan chu zirlai dana lo duh ve tu leh miwite chu engtin tin emaw inhnial buaiin an inbak kei a. A hnuah chuan Dana chu a piancham lawmna hun hi miwi chuan in lo buatsaih sakin a lo surprise thut bawk. Dana pawh a khi ve suk suk tawh mai a. An in lama zanriah a neih ho lai chuan Dana pa chuan a fapa chu China ram pawna University zawm tura transfer a tum thu chu a hrilh ta mai. Chu thu a hriat chuan Dana chu a nghilh dup a, enge sawi ber tur pawh a hre tawh lo. A pa in ram danga University lut tura a tih thu chu Miu bulah chuan a tukah a hrilh ve a. Miui chu a lungawi lo hle. Dana thusawi pawh chu ngaihthlak sak chhunzawm duh tawh lovin a kalsawn nghal daih a. Dana chuan Miui hnenah chuan hrilhfiahin hmun danga zirna chhunzawm chu a duh dan a nih bik loh thu leh a pa duh dan vek zawk a nih thu te chu a sawi a. Chumi tum chuan Dana'n Miui hnenah chuan a tet lai tang tawh a Miui chu a thlir thai a, a vil uluk hle thin thu chu a sawi a. A en hniam ngai loh hrim hrim thu te leh a tan a hlut viau zawk thu te chu a sawi a, amah Miwi chu a hmangaih a nih thu leh chu a hmangaihna chu kumkhua atana a nih dawn thu chu a hrilh bawk a, tichuan film chu a tawp chhunzawm nghal a ni. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha C-drama hmuhnawm tak mai ka rawn recap theih chu a ni a, video thar nen inhmuh leh vat kan tum dawn nia, in zavai in thlirtu zawng zawng te mangtha muttui ni hman nuam vek ule.